Tun ang kumah pawh North Korea ram te ang kalphung a la awm tlat khi thil mak zingah khawvel mite hian kan chhiar a ni a. Thil ropui tak sawi tur nei lo mahse North Korea ah hian kan mit a fuhin an chanchin hriat chian kan chak fo a ni. North Korea lutin an ram han belh chian a rem thin loh avangin thih huama an ram tan chawhsan tute hnen atanga kan hriat hi North Korea kan hriatna hnar ber chu ni mai a. Tun hunah pawh hian an ram tan chhuahsantu an kawmna ngaihthlak kan tum dawn a ni. Heng nula leh tlangval rual hian an duh dun zawt a, North Korea hovin khawvel dang an lo hriat dan te, South Korea an hmuh dan, America an hmuh dan leh LBGTQ chungchanga an rilru put hmang leh a dang ngaihnawm tak tak te an zawt a ni. Thlir zel teh ang. Heti hian parda phenah inhmu lovin an inkawm a ni. South Korean nula Ji-eun hian a kawm ta a, a tlanchhuah kum vel te a zawt a ni. Korean tawnga a biak chuan mak a lo ti hle a, a hlim hle bawk a ni. 안녕하세요. 아, 안녕하세요. 한국 사람이에요? 네, 한국인입니다. Tlangvala hian a hming chu Minjae a nih thu sawi a. Kum 14 a nih kumah an ram a tan chhuahsan thu leh tunah kum 22 mi a nih mek thu sawi a ni. Ji-un hian North Korea mipuite hi an thluak suk sak niin an sawi thin a, a dik reng em tiin a zawt a. Min hian changin A dik khawp mai. Engkim kan hriatna hnar chu sorkar thu chhuah kha a ni a. An sawi ang ang kha kan lem duak duak mai a ni. Kan hruaitu dictator te kha kan Pathian biak a ni ber thin mai. Ji-un hian zawh belh lehin North leh South Korea inzawm lehna reunification hi a thlen i ring em? tiin a zawt a. Min hian lungchhe ang reng taka changin kan ram pahnihte hi inzawm leh ngei se chu ka duh khawp mai. Nimahsela, North leh South Korea te inzawm lehna hi a awm thei ngai dawnin ka hre lo. A pawi ka ti khawp mai, tiin a chhang a. Ni e, he zawhna ram pahnihte inzawm lehna reunification hi vawiin thleng hian Korean te dream hi a la ni ve reng a. South Korea sorkarah hian he inzawm lehna lam buaipuitu Ministry of Unification hi a hran pahin Minister kaihhruaina hnuaiah an nei thlap a ni. Unau chhul khat chhuak leh tawng khat hmang theuh theuh han inhmelmak tak hlauh mai khi pawi an ti ve hle a ni. North Korean lam pawh khian unification hi an dream chu a ni ve ngei a. Mahse, an kalphung communist hnuaia South Korea lam aw beh hi an thil duh chu a ni ber mai. North Korea khawpui Pyongyang-ah khian inzawm lehna chhinchhiahna monument lian tha tak Arch of Reunification hi a ding a. Hei hi Kim Jong Un-a pa Kim Jong Il-a'n kum 21 a lo siam daih tawh kha a ni. Kum 24 zet a din hnuah tun kum tir te January thla khan Kim Jong Un-a hian he thil hian ka mit a ti kham tiin a tihchhiat tir ta a ni. Arch of Reunification hi a awm tawh lo tih satellite thlalak atang pawh hian a hmuh theih a ni. Ji-un hian zawt zelin North Korea in South Korea ho an hmuh dan hriat a chak thu a sawi a, min hian heti hian a chhang a ni. Kan thu hriat a hnar chu sorkar thuchhuah kha a ni mai a. South Korea kan lo hriat thin dan kha chu ram re thei lutuk, ṭam a tlakna hmun leh ei tur nei lo rilṭam tam em em na hmun a ni tih kha a ni. Sikul-ah te hian zirtirtute hian South Korea chanchin min hrilh dan chu South lamah chuan chenna nei lo khawlaia riak te hi an tam thei em em a, chaw ei tur an khawn thin te an ti a ni. Drugs addict an tam hle a ni tih thu te pawh an sawi fo bawk. Hei bakah hian South Korea chu America thu thua awm USA chhiahhlawh an ni tih kha kan hre leh a tiin a chhang a. June hian chung thu an hriat te chu in awih thin em tia zawtin Min hian heti hian a chhang a ni. A taka South Korea dinhmun dik tak hriat ngaihna a awm ta hek lo chu mi tam tak chuan an awi a, awi lo tu pawh an awm bawk. Kan awi lo chan pakhat chu South Korean drama leh an music video a ruka an lak luh kan lo en atangin ram rethei tak chu an ni hauh dawn lo nih hi tih ngaihdan te kan nei hlawm a ni, a ti. Sawi zelin kei ngei pawh khan a rukin South Korean drama ka lo en ve tawh a, mi tinreng mai khan cell phone an hum a, an inchei nalh thei hlawm bawk si. An dawrah te khan eitur chi tinreng a tamin an khawlai a fai si. Car te kha tam em em mai ka hmuh te khan kan sorkar hian dawt min hrilh a nih dawn hi tih rilru min put chhoh tir ta a ni, a ti. Black nula hian zawt ve leh in engvanga North Korea tlan chhuahsan tam mai nge a nih a zawt a. Min hian a chhang a heti hian ka nu khan money wiring broker hna kha a thawk thin a. Kha thil tih kha sorkarin an hriat chuan an haw ta em em a. Kan chhungkua kha sorkar hmelma kan lo ni ta mai a ni. Kan chan tur chu tihhlum a ni loh vek pawhin zela hreawm taka tan reng kha a ni mai dawn a. North Korea tlan chhuahsan mai loh kha chu duhthlantu dang kan nei ta lo a ni tiin a sawi a. An sawi fiah deuh ta ila. A nu in hna thawh ber chu eng dang ni lovin North Korea tlan chhuahsan tawh tuten an chhungte North Korea la awmte hnena pawisa an rawn thawn thin te lo buaipui a, an hnena thlen hnathawh kha a ni ber a. Hei hi sorkar huat zawng tak mai hna hlauh awm tak a ni. A ruk taka hna a thawh laiin a him reng thei ta bik lo va. Mina nu hian mana hrehawm lutuk tak maiin kum hnih zet zelah an khung ta a ni. Pathian hrelo North Korean zel vengtute kut thak hnuaia kum hnih zet han tan chu hrehawm tak a ni. Min hian an tlan chhuah dan chanchin chu heti hian a sawi ta zel a. Ka nu jail atanga a lo chhuah hnu khan a hnathawh thin kha a bansan ta a. Zan khat erawh chu South Korean lam mi Ka nu in a lo puih thin kha zu rui chungin a rawn kal a, China rama thawn let turin ka nu kha a puihna a rawn dil leh ta a ni. Ani hi sangha man thin a ni a, a lawng kha thlina tak typhoon in a tih chhiat sak a, North Korean lam khan an rama haw an phalsak rih lo mek a ni. Ka nu chuan hnial a tum viau nanga chu pa chuan a pui lo nih chuan Thuneitute hnenah a report dawn tiin a vo ta a ni. Ka nu khan a thil tawn tawh zawng zawng te avang khan man leh a nih chuan a thih phah tawh ngei dawn niin a hria a, pui lo theih loh dinhmunah a ding ta a ni. A sawi ang hian sangha man tupa pui tur chuan an chhuak ta a. Min hian a nu hi zui ve a ni. Ka tih lai khan kum 13 mi chauh a la ni. Ni tam tak an nghah hnuah an thil tum chu duangin a kal dik thei ta lo va. Thuneituten an ruahmanna te chu an lo hriat tak bawk avangin an dinhmun chu a hlauhawm ta hle a ni. Ka tih hun laiin dinhmun kha min hian a ti hian a sawi a ni. Kan thlalak te kha khawlaiah an tar chawi chawi mai a. Keini chu kan biru a, min zawng nasa hle a ni. Tumkhat chu kan biruknaah hian police ho hi an lo kal a, thil dah khawmna kudamah hian thaw dep dep chungin kan biru a, vanaih thlak tak maiin min hmu lo hlauh mai. Zanah bak kan chet chhuah theih loh avangin thim tam hnuaiah kan vak chhuak ta a, a tawi zawhin sawi ta ila harsa leh hlauhawm tak hnuaiah China ramah kan lut thei ta a ni. Tarmiti hi a hming chu Sarah a ni. Ani hi American nula niin North Korea hriat chian chak em em tu a ni. Zawhna zawt chho ve ta. A zawhna hmasa ber chu North Korea hovin America an hmuh dan enge tih a ni. Mina chhanna chu hei hi a ni. Kan naupan lai atang tawh a kan hriat fo thin chu America hi misual ber leh kan ram hmelma an ni tih thu hi a ni. Hmelma satliah airil ramhuai lian tak angin kan ngai tawp mai. Sikula min hrilh fo thin chu America hi Korea indo chawk chhuaktu leh kan rama retheihna thlentu ber an ni tih thu hi a ni. USA hi khawvel atanga nuai chimih ngai ram an nih thu hi min fah fo bawk thin. A sawi ang hian America hi a che thei ang berin an chhuah thin a, an thlalak an tih lan duh dan te hi an sual hmel thei hle a ni. Sarah hian zawh belh lehin hetia langsar taka interview a neih hi a tan hlauhawmna a awm thei ngem tiin an zawt a, Min chuan heti hian a chhang a ni. A hma zawng te kha chuan hetiang hian langsar takin ka inlan ngai lo ngei lawm. Nimahsela, ka unau tlan chhuak ve hman ta lo kha North Korea sorkarin an man a, hrehawm chi tinreng an tawrh tir hnuah a rilru lamah harsatna a neih phah ta hial a, an chhuah ta tawp mai ni. Tunah zet chuan engmah hlauh tur dang ka nei tawh chuang lo. I have nothing to lose a ti tawp mai ni. Helai thu hian sawi fiah ta ila. A nihna takah chuan Min leh a nu hian an ram tlan chhuahsan kha an thil tum sa a ni lo va. Sangha man tupa kha puia an pui zawh hnuah an in lama let leh mai kha an ruahmanna a ni. Nimahsela, an duh angin thil kha a kal ta lo va. An tum loh deuhin loh theih lovin North Korea tlan chhuahsan kha a ngai ta mai a ni. Khatih lai khan an hruai tel ve loh Mina u hmeichhia hi inah a lo awm a. Ani chungah chuan ṭuanin rilru lama piansualna nei khawpin an lo sawi sa ta vak mai a ni. Black tlangvala hian hriat chian chak deuh a neih thil a zawn ve ta a. North Korea ah hian sorkar hian mitin te hnathawh tur a tuksak vek tih hi dik em tih a zawt a. Min hian a dik e. North Korea chuan hnathawh loh hi crime a tling a, hrehawm taka zel tan theihna khawp a ni. Sorkar atanga hlawh lak erawh a hming chauh a ni a, eng tham mah a ni chuang lo a ti. Zawn zelin North Korea hian LBGTQ an hmuh dan enge ni a ti leh a. Min hian changin North Korea ka awm lai khan hetiang LBGTQ lam hrim hrim hi hriat ka nei ngai lo. Ka bang bo na lam tak a ni. A sawi ang hian North Korea hian lesbian, gay tih vel hi thil lar a ni lova. Hetiang mi hian awm a nih pawhin an awm awmin an awm ve a ni mai a. An thil sawi tam loh pawl tak a ni awm e. Hmuimula hian zawhna zawt ve lehin North Korea a tlan chhuah san hnua khawvel thil kalphung zingah enge mak a tih ber a zawt a ni. Min hian mak a tih chu hei hi a ni. Sorkar hotu President leh Prime Minister te insawi che bawl bawl thei hi tirah kha chuan mak ka ti em em a ni. Chu bakah mipui tangrualin kalphung duh lohna lantir nan nawrhna, protest, inhuaihawt te hi ka hrethiam lo thin hle a ni. Nula dang leh hian zawhna a zawt ve a, a zawhna chu enge hetianga zalen taka khawsak hi a an min chhanna chu tunah chuan nun zalen zawk nei chu ka lo ni tam meuh mai ka rilru chhung ril erawh a zalen famkim lo a ni kan thil tawn tawh zawng zawng hriat rengna te khan lungngaihna leh natna te min la thlen fo va. Thil ka ei dawn apiang te hian ka unaunu hmel ka hmu fo thin a, ka inthiam thei lova, ka nat thin a ni. Heng zawng zawng te avang hian hlimna tak tak hi ka nei thei lo niin ka inhria. Min hi tunah zet chuan college te kalin a zo hnai ta a, a tir lamah a nun chhar tharah hian khawr viau mahse insiam rem zelin Khawvel mite pen rualin a kal thiam ve ta a, a hun hmasa lamah inkil tawihna leh hrang riau nia inhriatna a nei nasa thin a. Nimahsela, a chanchin a sawi miten an lo ngaihthlakin amah hriat thiamna leh khawngaihna te an lo nei tih a hriat khan a ti hahdam hle a ni. League of Legends leh PUBG game te a khel nasa ve hle a ni tih thu te sawi. A tunlai sawt khawp mai. A rilrua ser nung awmin tina viau thin mahse, hma lam panin a kal mek e.